bial sunga thalai to khomna un poi mo taka kan bial soi tu ten tu soi to nei tu rin minan tia amasai kan bial poi tu te chima po dom han sei wa ai kan bial la hian mi thar chan kala chan reu wangin mani lampang chan chin te po te manga zong an soi tel ve try kan tria min tria again coming e HLM siama ani a siam pui ti min ko mai nga kan khua hi portuki ani a la khelo kan lo ta ki portuki hi Colosseum district taw ni in Colosseum patama kilometer somsari panga ai zo da tama langa kal theina ka ti ma la on kha ni a tin ka du le pa in tu na hian min la dam puya chung kwa hi member so pakhat kan ni a unau hi pakwa kan ni a mi pa hi pali kan ne mai chia hi panga kan ni thunga kai hi kan unau zinga amilai anti ang sin ka panga na kan ni a ko lama ko uzok ten unau zinga milai an suat an lo lo an ti thina na tak tak hai ge su ka chuang lawa tengkan unau zinga milai ni in or takia ko sa kan ni a chuan ai zo na ma khian chaltla ma khian in kan lu ve a ka pa hi dialysis khai ngai an ni awangin akal ang kan sarte ni chumi wang chuan ka ule nau then khat te nan puya ting chuan kan khulama kan chung ko member then khat te omin chung kwa thing thuma kan in then thang ani ti lai te kha thuma angin ka han sei wa tin zani ni na moi lo tura kan ngai lo wa elai kan bia la ka lo om hi aru tak chuan van lai ka in tia athamon kha kan tia kan ti na chan po kan pro pastor kan shota chuan te kha ka thian pa ni a media class ka ta thu don thinin ten khan chuan ne phai chuan hostel a in zui dem chat kan ni thina chu tiang a thian in ko ngai kan ni a chuan te a thakin teng he kan an om chawani a tin chu mai chu ni lovin pathian tu kan jil sungin helaya kan bial sunga kan senior te classmate te kongtran ranga min tran pui tu kong kima min kai foi thin tu kan classmate te kan senior te an oma an ni wa ko khan lai mu na ka lo om hi alo om dei kan shira ke ma mi mal taka po athamon thak le kan shria ti lai tu kha tuma ai kan soi ni se tin pakhat the se kan soi du chu ai kai hi min thu chau ze la kan bia la pathian ko mai da za ra ti ga kan kan chau ni chuan mi zia azung chi hi kan ni ve a chu wang chuan nakin ze la ke trip yang ten thala yang ten kan dun chau na tu ra po mi ka lem lo don le kan thria chunga chuan lai bia chunga thalai te engemaw china in mi hria thiam na ani chu chu tiang ang khatiang mi zia chu ni a ti lampang zonga rilru te po kan lawin siam thiam nan ka han soi tel bok ni se pathian tu tiang lim chiarin ilongai thang u sam somthum pasarina changa na iom dan tur chulal pa chunga ngatla ama churingla aman ati vekang iom dan tur chulal pa chunga ngatla ama churingla aman ati vekang atu thiang lim lalpan malsom ro se ka trong trai lo mai nga kan throi tuina soyang kan thu soi toy ani a chu wang chuan soi rei chanin hian ka tum lawa tula sam kanan chiar chuan zo ta ka kha sama chuna la khop maya kaini thalai te phai chuan kan riat la re em en lawa kan soi par thayang chi khatiang sam kha an ni a tin kan Facebook ate kan Instagram ate khatianga kan man thin kan sam we em kha an ni a helai sama hian trong kam poi mo de mai pakhata oma chu chu zanin hian bial thalai te ma hian han soi kan duwa chu chu iom dan tur chu lalpa chunga ngatla ti trong kama ngat ti khani a ayan ti ve kang lang la zirmi te chuan an soi thina helai ang ngat ti trong kama hi a trong bul lama chuan itinge kan soyang tel khom
lakhom zial khom ti na khan ni a Israel rama chuan kan kria lo ne ei zong an ni a tiang khan kum to pa an bu tharte an seng thina fowa in an bu te tiang khan an at thina chu an bu thar te chu an seng te chu muk deuin tiang khan an zial khom thina an tel khom thina tiang chuan bong pa te tiang khan sabeng tung te an phurti thina tiang chuan an bu seng huna po khan ha lutuk lovin bu te kha an seng thei thina ni a zanina kan soidu taka chu hring nuna kan phurrit te hi pathian chunga hian ingat thina ngu kan phur te hi lalpa i phurti thina ngu ti hi kan soidu a hei thalai azong zong chu kan ni lo mai thei amai ro chu zoram thalai atam zo khian natna vei pakhat kan neya chu sap tonga overthinking an ti hi ni a mi zo tong chuan tige kan soyak dam chung ko sak lung khamna ril ru buaina mang an na ti te point a soi thei ni in kan ria a hei tiang hian a soi thei a thalai zinga kumlama no pang jok te kaini te po kan dianga kum som thum le khatiang anwai lam pangang si te kha thil kan ngai tu na se em mai ni engtin nge zirlaya ka lo tin thayang engtin nge chung kwa ka din chawanga engtin nge ka kalje lang kamahu ni engtin nge ni ang ti in eng hinge ka destiny tur ti in zona tam tak thring nu na kan nei thrin ani tin chu mai chu ni lovin kum lama rual u jok te kan K3P zinga te po nupui pasal daw nei to te po kan bang chuang lawa engtin nge ka chung kwa hi ka chomang engtin nge ka fa te tiang khan thring nu na zona tam tak kan nei thrin ani hetiang zona kan han nei te thring nu na plan kan han nei te hi a thre em ani amai ro chu zanina kan soi lu chu kan nun min wai rit tu kan nun min obet tlat tu ni cho chuan kan real official na tan hian a thalawa teng chuan mental natna chikhat overthinking suang tu khatiang ngai tu na salu tu ka buai na te mang an na te phili na te thring nu na hian kan tong thrin ani zaina kan soidu chu Israel rama lo nei tu te khatianga farmer ten anbu te sabeng tung sunga bong sunga antel khom tata an phurti thrinang khan thring nuna kan phurrit te hi pathian phurti thrinela tengsuan lalpan min lo chok thrin don ani tongkam khat leka kan soi bel duwa chu dam chung ka sak lung kham na te mang an na te overthinking ne dan thab ber chu kan phur hi lalpa phurti ri ani ti zanin hian han soi kan duwa chumi turata na poimo de ne kan thria chu kan ngai dan ani em ka hrelawa amai ro chu thil pakhat kan thria turata na poimo kan ti chu thil zong hi kan control thei lo ti hi kanin chian vengai kanin pom vengai ni kan thria thalai te chuan thil engkim mai hi kan du fel fa ani teng chuan kan plan anga tia kal chho den te hi hring nu na chuan kan du thri nima sila kan thria reng turata na poimo kan ti chu thil zong hi ka control thei lo engkim hi control tu kan ni lo ti hi kanin pom poimo in kan thri a Sumilet ling siya chu engkim control tu chu pathian ani lalpan engkim amua engkim asria chumi hriat na chu kan nun chauzel turatan hian a poimo in kan thria engkim ka ti thei lo wangin engkim ka chin fel thei lo wangin pathian hena ka phurrit te ka mathir te ka omdan tur zong te ka ngat thrinang ti hi a poimo lai kan thria kha zaina kan bial foi tu ten rem chan na minan siam saka pathian tu ka han soi thei chune mai te sela kan thu soi te dalpan kan za ta mal mi som sak ro se